An zinga mi Mike chuan ṭan ang u le tiin an inzui chhuak ta ṭham ṭham mai. Security guard te an thuhnuaiah an dah phawt a, bank dawrtute leh staff te an silai nen rik rap lehin guard zinga pakhat kut zungṭang an tan sak a, vault hawnna code an hre thei ta a ni. Pawisa tam tham tak la chhuakin James leh midang pakhatin bag-ah an lo khung nghauh nghauh a, chumi hnu chuan building chu an chhuahsan nghal. Hlawhtling an intih hman teh reng nen pawnah chuan police in an lo chang reng tawh a, an inkap zui ta riap riap mai. James-a'n chulai hmun chu chhuahsan vat thain a hria a, an zinga mi pakhat leh an driver te kha police in an rawn kap hlum zui. James te chu tawlh hnungin police dang an rawn thlen belh zel a.